Isua nen vunzir lai ngai thatu zong songte in savai in rong kan bol lali so Krista mingin chibai levek ule tun tuma kan ngai thak tur chu tu lam tang nge ini ti tu pui mangin pathian thu kan ngai thla ho le don ani lukabung som pakhat chang som ni pathum kan chiar chuan tu po kalama tang lo chu midoni tu po mila khom pui lo chuan ati darani atini Christian tam tak te hian van pathian nung kan bia kan ti veka ma se kan biak pathian hi ainang don lo na sa ni ti athu bible atangin kan mu thai tlat mai sa khwa dang kan ti sang sang te hian in sum na kan ti te thil tam tak te hi atakin anun pui vek theya Christian ten mejial ko wa khaini te kan ti hian min mulem don lu tuk te achiang em ani ma se Christian te zinga po hian kan biak pathian hi alawin ang lo chu so dan so ma hian kan mutlat mai ni pathian dan som kan ti hi pathian nung chang a zipui tarlan na ni a chu wang chuan he pathian dan izom le zom lo tang hian tu lam tang nge ni ti hi achiang thei vi o me kanon soitum tak chu pathian kan bi a ming po kan lam thin chu van pathian leile van le chung om zong zong siam tu chu kan pathian ani tin kan bi ani ma se tu lam tang nge kan ni le Isua lam tang kan ni tak tak em ti kan in so anga ya voina kan phur vio wangte thanem kan ngai vio wangte hian Isua lam tang kan ni ti na ni kherlo film khuronga em ani peter po kha phur lutuka ma se Isuan kan hunga kalro atini engkima hian lali su ama sapra aw mangai ni voin hian in Isua pol Isua team kan niam le Isua lam tang kan ni lo chuanin Isua melma ati dar tu kan ni ti na ni koshana hian in lam tang nei deuh bik ten om thin Kaushan te hi engwangin nge anin mel lo thin le heng hi engwang lo thleng nge Isua team zinga mi a then an ni lo wang ani om zia chu Isua pol ini vm ini chuan kanin mil lo thei lo ti na ni khovela chuan ngai zong in tom te reng hi anin mil lova anin ho em thina ma se lali suwa ngai zon ron te reng su anin mil tula anin rem tul thina ni chu wang chuan Isua lam tang kani a Isua lam tang ini chuanin kanin mil lo thei lo ti na ni ke hi te khin nan hanin mangle lok taila ton ma chuan nu le ba thoi lovin zum huna te ka tlan ve thina chuti ni chuan ka thian kom te reng chu Isua team zinga mi ani theilo shim ma se Krista chu lalatan kalo thlang ve ta a ati ma chuan kalo ve ta a ka thian te po Isua team zinga mi an lo ni ta ti na ni chu wang chuan kaushana engang pon phurin kaushan tan rin omin kaushana lo nget ve vio ma la Krista hi kan nun engki ma hian lalatan kan thlan si lo chuan Isua pol kan ni theilo shima kan lam tang chu setana ani tho ti na ni Isua lalatan thlang tu te chu khovel nen anin zom arem ve to lova ama du da rangin ni ten bible remin anung to jok thina ni lokabung kwa chang somli pakwa tanga somnga te kan chiar chuan zirtir te khan ram hoi no chuak an huwa Isua bula khanin kan zinga mi ani lo wangin kan khapasin alo ti ni kha ma se lali suan khap to su min do da lo chuan kan lam tang ani ati ni la khom pui tu chu Isua lam tang kan ni ti na ni a kaushan ti hlim lo le ti dar tu chu Isua lam tang ani lo ti na ni zona bung som pathum chang som thum panga a inin mangai chon mi zong in ka zirti rin ni tian thri ang alo ti ni Isua lam tang te chu anin mangaya anin pum khat tul thin ani chu wang so ni ngai thatu du tak voin tang nge hian tu lam tang nge ni ti ichian na tur per chu tu du danin nge nun thin chu wang son inun dan iril put mang itong kam du dan ithil ngai thla du song ni tina ikho sak du zana tang khan tunge ipa te chiang thin ani in pa dia bolan hena tang chuak in ni in pa du song tin du ni ti kan hua chu wang son pathian du song tin inun i mang nge tu du danin nge inun i man thin le subi tang chuanin tu lam tang nge ni ti chiang takin alo lang don ani chu wang son ngai thatu du tak tuna nge hian lali so chuan ama lam tang ama team zinga mi ni turin asom che a adu dan chu idu dan alo ni a aril ru su iril ru ang alo ni ve theina turin inuna sual om song te kha in chira sima anheni pan phot chuan Isua lam tang la khom pui tu ilo ni ve thei don ani Isu nen bonzir lai lo ngai thatu zong te in zavain hman nuam ni le nuam vek ule